Aw sahmul phah thla ni 26 ninga ni kan lo thleng ve leh ta. Tualchhung thu thar thenkhat te kan han lawr ve leh dawn a. Aw tunlai chu damdawi man puan tur hi awm deuh reng mai a ni tin deuh thaw hian an man emaw tih mai tur a ni. A mang an thlak a beidawn thlak zawng a ngaihtuah phei chuanin a lung te hi zing mup mup thei hial. Chutiang khawp chuanin thuneitu leh sorkar mi NGO tlawmngai pawl leh Helam beihpui thlaktute hian ruihhlo hi an man zawih zawih a ni ber a, he ruihhlo kan chhiatpui mek han ngaihtuah hian kan hma hun hi eng lo tak zet a. Thalaite khawvel kan ti mathlawn lovin ram leh hnam khailingtu ber thalaite ruihhlo tawnah an tlu duai duai a nih si chuan eng ang takin nge chu ram chu a din chhuah ang le tih chu ngaihtuah tham tak a ni ta a ni. Awle, Methamphetamine lah hi ruihhlo man zingah hian a tel ve ziah mai bawk nen, he methamphetamine phei hi chu a ngawl vei a awlsam em em a, vawi khat tih hian a ngawl an vei tlangpui ni ten mithiam thenkhat te chuan an sawi nghe nghe chutiang khawp chuan a ngawl vei a awlsam a, mihring ina nuam kan hriat te, feeling kan neih te, emotion kan neih chutiang kai tho zawng leh chutiang ang siam chhuaktu thluakah hian a ti pung chiam mai a, chu chuan a nuam thei ang berin mihring chu a siam a ni ber a, chu chu ngawl vei awl tak chu a ni ta nia hriat a ni. Hei vang hian meth phei hi chu a hlauhawm bik em em a, a nuam piah lampang taksa a rawn thin let hi rapthlak tak a ni a, A hnathawh dan leh hetiang vel chu sawi thui lo vila, ruihhlo rawva tak, ruihhlo rapthlak tak a ni tiin han sawi ila a fiah mai awm e. Tih chhin miah loh hi kan himna tur a ni tih te pawh he thu ngaithlatute hian hre thar ila, ruihhlo la ti ngai lo te pawn tih chhin loh hi kan himna a ni tih hi han hre thar leh teng u khai. Assam Rifles te chuan ni 25 thla 11 sanghnih 25 khan an thu dawn bawh zuiin meth thahnem tak an man leh ta a, Assam Rifles hian World Bank Road Zokhawthara methamphetamine kg li gram 144 a rit cheng ve belchhe 13.33 hu nia chhut chu an man a, meth neitu a puh Boy Kanthanga Myanmar mi pawh an man tel nghal a ni. Heng meth te hi a nihna takah chuanin Mizoram kal tlanga state pawn, India ram chhung leh ram pawna thawn darh tur te hi an ni deuh tlangpui a, hei hi kawng leh lamah chuanin a lawmawmna chin te pawh hi a awm ve a. Amaherawh chu Mizo thalai ten an khawih ve tan mek tih thu thang te a awm a, hei erawh a lungchhiat thlak tak zet a ni. A tam si a, ruihhlo an tawlhna kawng pakhat a nih ve miau bawk si vang hian he ruihhlo tawnah hian Mizo mipa tam tak Kan mual pho va, kan tlu a, kan chak lo va, kan tui ral mek a, kan boral mek a nih hi. Hei vang hian ruihhlo do beihpui thlak hi sorkar mi leh sa te kutah chauh kan dah thei dawn lo. Kan hnam suat mektu leh boralna kawnga he hnam min liampui mektu a nih vang hian chhungkua a rum a, khawtlang a rum a, kohhran thlengin a nghawng a, ram leh hnam tan mut mawh hnar mawh a neih tham hial khawpin kan chiri chho ta mek nih ber hian a hriat a ni. Hei vang hian Sorkar hian ruihhlo dona kawngah hian chak takin hma a la a, ruihhlo dona kawnga an chetna bik phei hi chu he sorkar chet thatna ve ber te pawh ni hian a hriat nghe nghe a ni. Chuvangin mipuiten kan thlawp a, mahni veng chhung, mahni khaw chhunga ruihhlo do pawl te theihtawpa kan lo support kha kan tih tur ngawih ngawih a ni tih han hre thar leh ila. Duty na te kan vak chhuak ve kher lo a nih pawhin moral support te pein a sum leh pai ang zawnga tanpuina Duty te han chhawm dawlna ang te pawh kha bengvar chhuah hram hram ila tih kha kan vaia tantlanna avang hian kan khua, kan veng then thianghlimna ah te, kan ram leh hnam, kan Mizoram then thianghlimna kawngah te hian mi tangkai tak kan ni thei tih han hre nawn leh teh ang. Sorkar nghet tak siam turin kan inzuar tiin Pu Kesap Danga chuan a sawi a. LADC inthlan lo awm turah party hrang hrang ten campaign ngawrh takin an kal chhohpui tan ta a. Hetah hian party inbeihna thawm thangva pawh hriat tur a awm a, hei hi chu inthlanna ah hian a serh zinga mei kan tih ang deuhin thil thleng ve ngei ngei hi a ni deuh ber a, sorkar lai sawiselna te tin sorkar lai pawn opposition lam han beihna te chutiang thu leh hla te chu kan hre fo a nih hi. LADC inthlan lo awm tur atana campaign a feh chhuak Minister Pu Kesap Danga chuan nimin ni 26 khan Sangau khua leh a chhehvel khaw hrang hrang a tlawh a, sorkar nghet tak siam tura an inzawrh mek thu leh kut hnathawktute tan chuan an at ngam zel tur thu a sawi. Pu Kesap Danga chuan LADC-ah sorkar ngel nghet ding thei lovin lai mipuite hrehawm tih khawpin kan aiawh a kan thlan chhuah te Sorkarna fawng chelh tumin an thle tawn thin. Hetianga kan hruaitute an awm fo chuan hmasawnna hnathawh tur hmachhawp hrang hrangte pawhin a tawrh phah fo thin a, chung chu mipuiin an tuar ta thin a ni, a ti. State-ah sorkar ngelnghet tak zpm in an siam mek niin Pu Kesapdanga chuan a sawi a, LADC-ah pawh sorkar ngelnghet tak siam turin kan inzuar mek a ni. District Council chakna ringawt chuan hnathawh a theih loh zia hrechiangtu in ni. Sorkar, State sorkar thlawhkhumin hma a lak tak tak theih lova tiin State sorkar nena thawk dun tur Hma la dun thei tur thlan chhuah a pawimawh thu a sawi. Pu Kelsapdanga chuan, Tunah hian politics chhungril tak tak Zoram mipuiten an luhchilh mek tih a sawi a, party indona ni lovin intodelh leh intodelh loah mipui kan inchuh mek a, Mizorama kut hnathawktu tam zawk ten lo an neih pah a, an thlai chin ve theih sawhthing avangin chhungkaw tam tak an lawm mek a ni, a ti. Pu Kelsapdanga chuan, Khaw thenkhat chuan an khaw chanchina chhinchhiah tlak bik sum an lak luh avangin sorkara lawmthu sawina sum an chhung lut hial tawh nia sawiin zpm in thlai thar lei chu kan sorkar kum khatna atangin kan kalpui a, inthlan dawn hnaia flagship programme kalpui chauh thin party dangte chuan a min ti ngei ang tiin kut hnathawktute hamthatna tur a nih dawn phawt chuan an hotupa Lalduhawma hovin an at ngam zel tur thu a sawi a ni. Aw tunlai chu State University chungchang politics a inbeihna kan hre leh cham chi mai. Hetih lai hian Mizoram State University Demand Committee Lunglei chuan thuchhuah an siam ve thung a. Chief Minister Pu Lalduhawma'n Lungleiah Mizoram State University dah a nih tur thu a sawi chu lawmawm an tih thu tarlangin chutih rualin Assembly Session hmasa berah bill thar put luh an ngen thung. MSUDC chuan November ni 20 25 khan HPC Conference Hall-ah Chief Minister-in Lungleiah Mizoram State University din a nih tur thu leh Aizawl lama dah tura dan an lo siam tawh tih danglam a nih tur thu a sawi tih tarlangin lawmawm kan ti hle. Chief Minister hi Mizoram hmun hrang hranga hmasawnna rual khai zawk a thlen theihna tur atana hmalakna leh zirlaite hmakhua a ngaihtuah avangin fakawm kan ti, an ti. Chief Minister a ngenna kal zelah HPC Vice President V Malsawmtluanga pawhin November ni 24 2025 ah Lunglei Institution te upgrade a State University ina huam tel Cluster College theih nana hmalak a nih tur thu a puang a, lawmawm an tih thu tarlangin MSUDC chuan CM leh HPC Vice President ten Lungleiah Mizoram State University din a nih tur thu leh Lungleia Institution te State University-in a huam tel theih nana hmalak a nih tur thu an puan ang ngei a, Assembly Session hmasa berah State University bill thar pu lut a pawm turin sorkar an ngen a ni. Mizoram University Demand Committee chuan a hlawhtlinna hmel a taka hmuh a nih hma chuan State University chungchang hi a tawp thlengin an vil chhunzawm zel dawn tih tarlangin Lungleia State University dah a nih theihna atana Kawng hrang hranga kan hmalakna thlawptu leh thawhpuitu, ngo leh kohhran hruaitute bakah chhim mipuite chungah lawmthu kan sawi. Chhim lam aiawh mla leh Minister te thawhhona leh inpekna a ropui kan tiin lawmthu kan sawi tiin thuchhuah an siam a ni. Ni 25 November 2025 khan Mizoram Universal Health Care Scheme, MUHCS, hnuaia inziak lut damlo bill pek chhuah leh a ni a. MUHCS hnuaia damlo bill an inenkawlna damdawi inte hnena pek let pek chhuah ho hi cheng veibel chhe sarih point pariat a tling a. Tihian, Mizoram Universal Health Care Scheme hnuaia damlo bill pek chhuah tawh hi cheng veibel chhe 82 a ni ta a ni. Cheng veibel chhe 82 hi damdawi in hrang hranga damlo Singa 3288 enkawlna sen so a ni. He sorkar ina an flagship programme pakhata an dah leh an aupui sawhthing chungchang hi a ni. Hmarcha aieng leh hmunphiah lam chu han sawi ta lo ila, sawhthing bik hi Mizo mipui nawlpui nghawng deuh bik ni hian a hriat a tin a sum hrawm pawh a na a. Cheng vei bel chhe za tam tak man Lo neitute ipteah sawhthing man hi a lut ta der mai. Hei hi lo neitu tam tak te an hlimin an lawm a, lawm avangin an bianga mittui luang tam tak sawi tur an awm. In leh lo thar te, motor thar te, kohhranah thawhlawm a pung bawk nen. Chutiang chuanin khawchhak lam tlangdung leh sawhthing chin tamna hmunah te phei chuanin veng chhung, khaw chhung economy a sang awk awk ni te pawh a sawi a ni hial mai. Keini ang mirethei tena sorkar budget kan sawhthlak ve theihna kawng lo inhawng ta hi mirethei te tana zalenna dar vuak rik tluk zetin a lawmawm nia sawi a ni. Tun sorkar pawh hian an beisei aia tam sawhthing hi an lei niin a hriat a, a sen pawh an inseng nasa viau mai a, fund pawh khawi khawi atang emaw chuan an pawt then ve nual mai thei e. Chutih lai chuan sawhthing chaw thar a hawa han hralh ngawt mai, state pawn lama han beng liam mawp mawp mai hi A uiawmna chin hi a awm ve awm e. Processing mumal tak nena By product, to zawk leh man man zawka dehral dan te pawh hi kan zawn a tha viau mai. Chutiang rilru chu he sorkar pawh hian an pu niin a hriat a. Chutiang tur chuan hmalakna te pawh an kalpui a, sawhthing processing unit te din a nih tur thu leh chutiang hmalakna thawmthangva te pawh kan hre chho ta nuk a, hei hi a lawmawm a. Lo neitute tan pawh hei hi a sustain dawn a, daih rei dawn a, state pawna han thawn chhuah ngawt mai kha a uiawmna chin pawh a awm ve awm e. Chutiang chuan Mizoram product siamna atan, Mizoram hming tih thatna atan te pawh chutianga state pawna by product ang zawnga han thawn chhuah te pawh hi thil chak awm tak chu ni ve hrim hrim a ni. Chutih lai chuan Mizoram sorkar leh Niti Aayog tangkawp chuan Vigyan Sabha New Delhi-a Mizoram sawhthing thar chhuah pung chho mek chungchanga inrawn khawmna leh sawihona, Stakeholders Consultation for Mizoram Ginger Produce tih kha an lo buatsaih a, kha kha media lamah pawh kan lo hmu nual tawh mai thei. Hemi chungchang hi han sawi chhunzawm ve leh ila. Pu Lalduhawma Chief Minister Mizoram chuan a telpui a, he hunah hian Mizoram chu sawhthing khawpuiah puan an rawt bawk. Chief Minister chuan Mizoram chu tun hnai kum hnih vel chhungin India rama sawhthing thar chhuak tam ber pawlah an inhlangkai niin a sawi a. Mizoram thar chhuah te hi hmun danga mite aiin a quality pawh a sang deuh zawk nia hriat a ni. Sawhthing chingtute tan Mizoram sorkar chuan kg khat zelah support price cheng sawmnga a pe mek a, kut hnathawktute tanpui duhna thinlung pu hlawhtlin ngei tum sumdawng investor te chu Mizoram sorkarin lawm takin a thawhpuiin a dawngsawng thei reng niin a sawi. Investor te tana hmalak awlsam tur zawnga sorkarin industry leh investment policy a siam that tawh thu sawiin Pu Lalduhawma Chief Minister chuan sawhthing mai ni lo, thlai thar dang lei leh sawngbawl kawngah pawh Mizoram sorkar chu investor te tan a inhawng hle. Vawiina min rawn telpuitu investor te hi December ninga atanga ni ruk 2025 ah Aizawl a neih tur sawhthing buyer seller meet a rawn tel vek turin ka sawm cheu a ni tiin investor te chu Aizawl a kal ngei turin a sawm a ni. Inrawnkhawmna hun hi chhawng thuma kalpui a ni a, chhawng khatna chu A hawnna inkhawm niin Niti Aayog member Doctor VK Paul-a'n a kaihruai a, Mizoram sorkar aiawhin Agriculture Secretary Ramdin Liani chuan a lem nen sawhthinga Mizoram sorkar hmalakna te a sawi fiah a. A chhawng hnihnaah he hun a tel Industry, FPO leh Academia te nen Mizoram sawhthing thar chhuah hralhna leh sawngbawl zui kawnga hmasawnna tur leh insumdawn tawnna tur te sawi ho a ni bawk a. A chhawng thumna hi Mizoram leh Central sorkara mi pawimawh Minister of State Pu Lalnghenglova Hmar te, Chief Secretary Kiliram Meena te, Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Secretary Divesh Chaturvedi te, Ministry of Ayush Secretary Vaidya Rajesh Chotecha te, Ministry of Food Processing Industry Secretary AP Das Joshi te, APEDA Chairman Abhishek Dev te leh Niti Aayog Additional Secretary Rohit Kumar ten thu an sawi bawk a. Niti Aayog chuan rawtna hrang hrang a siam a, chungte chu Mizoram chu Ginger Capital of India tih ni se tih te, sawhthing te chu organic a nih zel theih nana hmalak zui zel ni se tih te, technology sang zawk nena a processing lam kalpui dan kawng zawn ni se tih te, India ram chhung chauh ni lovin ram pawna thawn chhuah kawngah pawh hmalak ni se tih te a ni a. An rawtna te chu chak taka bawh zui zel turin thutlukna an siam bawk a. He inrawnkhawmna hi Chief Minister, Council of Minister leh Niti Aayog te nena duan a ni a, a tum ber chu Mizorama kut hnathawktute thar chhuah sawhthing lei leh hralh kawnga harsatna sutkian dan tur sawi ho leh market tha zawk lo neituten an hlawkpui leh zual dan tur dap chhuah a ni a. Mizoram chhunga sawhthing sawngbawlna tha zawk nei leh India ram chhung leh khawvel hmun zau zawka sawhthing thawn chhuah dan tur te pawh sawi ho bawk a ni. Awle khati chinah khan kan han duh tawk leh phawt anga damtea kan awm a, Pathianin rem a tih chuan tlai lamah khawvel thuthar indona thuthar leh rambial buaina te tih chhuah kan tum leh anga in lo ngaichang leh vek dawn nia.